chibai in lo dam tlang em bo in chu kan hnung kar Pathian ni tlai kan hun man dan kalau te lang lok to na ni toite in ani a top thleng mi lo en sak ve don nya a foundation kan nei to lo wang in Sephora a kan kala foundation en tamai lo chuan Rare Beauty a lip tint ka en le a tuna hian ka lipstick nei ho hi matte deuh ve kan ni wang in lip tint ka mamo a chuan in neutral color nude color ka du ang ka mu wang in kala a hei kanulai te hian in lipstick te makeup te hi lom ve lu to ka mai cha ani hi shade ve ngoi ngoi mo noi te hi min deal thina chuanin foundation kan en kuala Lancome te hei brand tha sang sang atam mai Estee Lauder hi ka tu foundation a chuanin Estee Lauder ani a 3W1 toni ti ani a ni shake hi ka du bo ka mo bun ne nei ni ka ba adang ho po hi bun ni ne la kam ai hi stu sang sang aman ka pek zo in kan ri la tram to si a thil dang en kwal lavin ho kan zai kan real ta ani thil han lei lo po hian han en kwal hian nuam renga ma se kan ri la tram to si a ni asang reng khop me ya hemini hi fa te padi hi nuam man ti thaya anaw hi hey princess ni thausi hian ka chanu in princess ni thausi a tomboy ni thei chu ma hi te in me hi ka ti tapamo ka fanu hi thil nu te hi du ve lu tuk ma se a kal dan te om dan hi pa thei tapamo bo in chu apa lang lu tuk lo mai ani he camera kyang box si a hi calls ani a calls sunga khan Sephora uma chuan hemi coast building doda khan in target te om bokani chuan kan ho a choti kan ei so a playground a kan kal le a Mama. ai alum ve tho ma se playground ni chu dai thingkung atamam bo chuanin Why? Because I love baby. kan wa boka exercise te kan la anuam pian vayan tam thei lu to ka helai hi ma se boin ni ta khichu kan kalma dewa wang in tu man lo omlem lova pani khat vel ti bak an om lawa anuam phiana kafate playground kan kalpui changte emo kanin fiam pui hian kaima zok zok hi ka enjoy zok thina mo kan lo mo ve thaw nyang na pang pani ne na boy char char chuanin mo moi to pa helai te hi Mizoram min tingai chuanin kan pa nui zelu to ka thil hril pakhat chu thingrau ka hmutam lu to ka mo oi thing phura cha kom e ka tia ko to bani chu thingrau kan khwa te chuanin thingrau phurna te kha hla to se mo thing phur vel na na cha kom khop mai ai te a wa man ti thin na nya o pani hi a u ti anga piang hi ti ve tu ma mo tho oi deuh hian a chang hi chuanin anin nia la thil in ki manin chu a ma se anom lo chuan anin nga ya nu riru chu in ni ve tho em ka shelawa thing ha ka fa te hi ka en wang wang hian thang thei lo se ti te hi ka du thin mo